when he Wednesday March ni som pahnih ania dialysis hi bunyang katia kar khaddana deuh zel hianin katita dialysis som zia taki kal thato lo tila kal chak lo ni deuh ber chu chuanina thisen a filter tu kha filter tha thei to lo kha wangkhanin dialysis chi ti alo ngai ta chu dialysis som zia chu anita hemi dialysis hall hianin khanin kan thisen kan kal kha thisen fim na lama azupui ani deuh ber chu chuanin ka ngo khanin central line an da thina ma khanin ma se ka kha infection a siam the wang khanin an phoita chuan duna hianin kabana hian operation an ten zeita chuan ka vein le artery line kha an zom ta tatang chuanin fistula ni me chu ming fistula chi thina chuan chu tatang chuanin thahni hnuwa an mang theita kaban ka ta chuanin dialysis ka ti char ta ni chuanin hei ting kabana hian a hriau hi in hriat thim dam tur chuanin hemi thisen an pek na needle lang chi ka tiang hriau lian tak ong chi ka tiang kha pahnih an vit ta ana lo hran lo na ve pa ngai ma ju patling ta na han then chot na tur chu ni em lo a chuanin dialysis hi ka ti renga ngai hmel to ka kala chak to lo wang hin hau tak don khop mai keniang tan chuan harsadon chuanin voi si ring vak lo mai thei chan chu tong lung hi nom lo ai hospital chung te nia room khata hian mi pariat vel kanom ta prek pakwa angvel ni chu pakwa angvel kanom ta tiang vel chu ni voi khati man hi damdoi injection velom hi chunin sang thum chuang te ni ve thina chuanin om lem lo chuanin chuai ta chi po chum le chi tho